Suzanne-in ring a ti kham hle. Suzanne-i hian a IG account-ah reels post-in chu chu ka en reng a, ka en rei lutuk a, ka ring a kham vek. Hei hi a chhan ber nia lang chu a reels-ah hian horizontal zawngin a lang thin a. Mihring hi kan lo that chhe tawh khawp a, kan phone ken kha a kham phei zawnga ken ve mai awm. A tung zawngin kan keng lui tang tang a, kan ring kan thle hu mai a. A reels ah hian sawi tuangin a kham phei zawnga a lanna a tam ang reng si a, en rei lutuk chuan ring a kham vek thei a ni. Suzanne-i vanga ring kham ve duh tan IG account chu ka rawn tarlan hi a ni a, uluk takin a reels te i en ve nih phei chuan i ring a kham ngei dawn a, chuvangin a kham phei zawnga a lan kha chuan a kham phei zawngin phone kha i keng mai dawn nia. Thatchhiat lutuk pawh hi natna min thlentu mai a ni thin. Vawiin tlai khan he video hi ka hmu fuh a, lehlamah chuan Mizo Society hi chu a nawmna lai riau hi a awm a. Kei hi Inspector ka nia Police ah ka pu te vek ang nia, ka service chhung zawh hi ka salute char char tawh dawn a, ka ngai ah hian min salute dawn ni. Kan hnathawhna kan pu te ngawih ngawih pawh hi kan thil tihna dangah chuan kan duh dan dana kan control theihna dinhmunah an awm leh thin a. Amah pu duh a sawi dan takin office a kan peon pawh kha Sunday sikul velah chuan kan zirtir tu a ni leh daih thei a. Khatiang deuh khan Mizo society ah hi chuan Khawtlang tan leh Kohhran tan te pawh niang kan inhmang nasa a, kan hnathawh ah a lo ni bawk a. Chuvang chuan tute mah hi han inti thu viau emaw, han inti lal viau tur emaw hi kan awm chuang lo va. Inngaih tlang tak leh inlungrual tak leh inpawh tlang taka awm tur kan ni tih hi a chiang leh zual bik awm e, Mizo bikah chuan maw? A nih loh chuan kan hnathawhna kan tih duhdah em em a kha. Kohhran lamah chuanin khitah kan pu daih ah a awm leh thei tho mai a, tiang zel chuan tumah inbe chhe thei hi kan lo awm lo a ni tih hi a chiang viau mai.